Mr. Billionaire Her, Chapter 13, Jessica Summers. In Payfield Tomo, kan Pindanaron Lupa Indian Swannaron Tiluta, Puherman at Tinupa Nena, Anzin Nalamaka Zuive Tolo Turtu of Vashilani. In Payto Entinian Lauti, Tin Kalazod Vata, Kalsande took a shavia, Nangin Hela Munakanom Zeltuan, Marka Kashitsuazel Turhikadula Wani. Claim to an and lung oil deva, Marsen Shetiam Viawe. Bukat pa ina ti supa. Ngay damdil ni kangain ka insya. Kan chua pa in ibet hayang chu. Din poy katingot may kay mawangin zinkong nuam tak ijan pa doon chu anisya. Ang mawa din pa in ka ti sepa. Engki ma ngay dami dile lom tu isoy zya hiban sa na ngay to ani. Nui vurvur chu nga ti chua nanal tak zitani. Kadar ka chin aka karilruwa kwa chang na lau om tut. Ngay tua mi alavina ko nga kakwa beta a oma ka mai ka norwang wanga min ko alet wata reife ngoi ringin kan ngain kan wang a ang chunga ko hi chuan himbi riawin ka inshiat ba ka nuam ka titak zet kwa che hi nuam ka titak zet nangin jes darkar chan de nuwa kan thlona thlok chuak to don sia ka bengbula aron ti thum supa rang zeta ka kwa na thlain ka en chho ha a nitake ka ti pal ka ti sapa Inga tinge min hi betlet le a chang chuan a zona ka wai ta biao mai hi ka in ring hlel rum thin ron kun nyama mi ron fole cho chuan ka ham hai le kher mai tul mang hle lawa ngai dam min dil emo lom thu min shila piang in hetianga ti che hi ka tum tlat to ania fob zel che ila isim ve mayang ngai dan thade uni ni she ve lo mo nui suk chungina ti huka sen opopin ka hoi son ngal dai Min charbit don tlat ikalvat te ang ti pain kan bungrua khaya kan pindan kan chua san ngala midang zong chu khuchung fanga an chua vi ka wangin long chung kongbel chu are khop mai pu herman ate nu pa chuan thuchol na hmuna min lo nga ka esme chuan mi ron pan vatin min kwa wanga I thami mo du tak min kwa na thla pa in min ngai to mel taka min en chungina ti a nui sakin kalu ka bu ngawa in kalna tur hmuna kan zui ve thei to don si lo chewa poi ka tingot mai ma se ka soi zo ma in min lo tong khal wata ma se ti angai hleinem kan hre thiam lu tuk che nia ngai dam di langai reng lo thil thlinga wang khan poi kan ti hle zo kani nilove in thiam lo pakhat ma om lo min hriat thiam awangin kalom tak zetani tia ka chan chuan an nu pa chuan min hre thiam takin an bu ngata airport lampan turin kan mang tha ta a Spain ha kan nom to ti kalo theng hil ming der Thona chunga kan thulu chuan kalom rualin poi ka ti hle mai bok Spain ram ka hmu na tur hun tha ka bo pilta hi poi ka ti hle a ma se new ya ka kan ho tur ero kalom biao bok thona chunga chuan din nen taken movie kan enduna kan movie ena wang chuan ni zan lama thil thleng ka hre chuak war din chuan ka dan hre thiam lo aniang movie dang ka endu zo kem ti min zot wata angai lo thu ka soipu in a hrelo der tlata atopa chuan the proposal min en pui ta daya mu nom ka ti phian thona chu dar kar khat nu atum huna tum tamaya ka seat belt ka phel mol line din chu ding chuak lo ina bana phara greece rama hian ka lo lo ma che makti zetin ka ming phar o ka ang phuau greece a kanom greece mo tukvera da chwa pa in ka ti hliaya ka en kol chu ka en kwal chuan JFK airport an na reng alo nei lo tak ma se new ya ka kan ki le mukatia ka hrialom helai hmuna kan kal hian iriru ati hadam deuh ka be se wangania min nui varina ti ta a engwanga ka chunga tha em hinge ni le kani in min enkol thin dan nen te khin wal lawin ani chuan min ngai sak tak zetani rang zetin ka thunna tanga thawin ka kwa bit ngal chuta kalom tak zetani ma se ka hmuya aron fob zewa kha inga tan nge chalti chuarna in ka zo zui zat I share ringa thato ang ti pa in ka kutala a thlona tang chuan min kai chuak ta ngala a soi zia ka hria chuan ka zak kher mai hilai hmuna han kal le chu avan nuam dang dai vele Santorini ka kal hun ber kha are to viau mai ti pa in atar midum avwa ngala a in mein a sexy le zwal sau Hilai kal khir hi angai lo sin le New York ka kan kir theiring thosia ka tinia ni achu asit phel me win min en kur ngai te ringe jes thil thleng kha thei hil itumangai lom ahar savia wang ti chu ka shelu tuka ma se
thu chungin in ngai tua ngut thei lawang malam ipana ngai lom ka pui don chi ani engpo ka ti the piang ka ti ang ibula kaum tlat don ani tin min silfia ama kwa betin a hunga ka mai ka phum ka arim tuizet nim wang pa in ka tumalom ka ti sapa thalutuk ati sup kan thlena tur hotel a thleng felin engtin nge hetiang thil zawza hi angai tua fil man vek thei ti ngai to in mak ka ti kher mai ram sang sanga sum dona engkol thwa bok nen Mihausa in ton tlak takani kan thlena hotel chu khodai dewa in malding ang chi hi ani a kan hmu thei chun chu tuipui zau zet le building var hla deuh takami hi ani mai a zau kher mai boka thut khom na pindan bual in le mun na pindan a om veka a kota chuan tui chen na zau zet a om bok tukvera tanga tuipui thlir wangin a moi kher mai ka ti hap ni e anal tak zet ma se tuna chuan thil ei photang karila tram lu tuk aron ti hloya sanaka en chuan chunghulam dar ni alo ri to a chhun cho ei turin kan chuak ta ngala kan ei zo chuan kut thler vel chumin fan puya helai hmun hi ka ngaina tak zet hetiang em hian khovel hi alo moi the ni ti kalo hringai lo dor kan kalpel chuan ka ti hliaya min en chuka min nui sukin engtika emo khovel kala fan puyang che ati chuan kalam hu ngai mi alo amita thil danglam deuh ron lang chuaka ahlim hle ti ka hria chuan ka nui let saka kalome ka ti rualin ka hmui ka hup chota a hmu chuan zazetin anui chua khoka ka hmai sanghal hut katana thil thai ti hian enga tinge lom thu chei phalmi alawa ti in ka zot tange nge a ading chota ama en turin min kwa her ngala min en wang nuwa enge mo soi tumina ka ang zuawa ma se chi ble dai kamit multi kang zewin min chan hun ka ngak rana a chana dik tak iro ka hringai chuang lo itana ti ka du wang mule ti che min changi na kal le ta ngala nimin thil thlen hnu atang khan a omdana danglam tlat a chan po angai thawani karing pathian chawin a hriang chu ka ngai to na da bowin kan bul vela thil moi tak oma chuan ka ril ru ka pile ta zoka chunghulam chu ni asa tha in boruak po alum deuh ma se anuam ka ti din chu in ngai to mu tak mela pu enge angai to ang nimin thil thleng kha angai to ange annuwa pindana thil thleng zo khani ang engwanga ka taksa serle na lolai zong kham hutin nge ka ni ka in shimi lo ka saruak mu ma saber tu ani bok ka thu chei angai thladon ti ka hriani pathian hne na min veng hin tu min pe ka wanga ka lom thu hi ka soi seng lo hial ai ngai to mu mel lu tuk chu enin engthil ngai to na om ka ti ta nge a phuzuk nangin a in thup lewat engma ni lo ve ti na ron nui haka ila hria lo takin ka ngai thlapi viawania tin ka changa cheklak lakin alu athing nara kalua ron fopin kan kut a in sui tir chiala luikama kalang hiang ti pa in tuipui kampan na kailon lo om zui lama min potthla a engemaw thil dik lo chu omani kabula soi tura ala in rin tok lo chuan min hril tura nor lu ero katum hran lo ma se shom ka ti aril ruwa om zong hi hriat vek ka du a chunga thil thleng zong ne luikam kan thlen thlak chuan mi po an la tam lo tui hnai deuh kan thlen don chuan kan phei khokli pin kan ke kor kan thlep chinga tuikama vai vut chu adai nuam kher mai tui phone ri chuan min ti har vokin karil ru khana po ala kiang duak ni zana min chan him tura kabula lo thlen chia kha chuan karil ru kha limna le ama mangai na ina khat vek ani kha ala karil ru dik lo ka put zong kha in let thok kalo du tak zetani tuna chuan ka chanchin engki ma shevek to a thian angba khian min en thei to lo mai angem vele khata ka maya tue mo hian tui miron the thota ka phuzok tuye miron the tu ken chuan tu dang ni lovin din ani din ti to su ti in ka au chula teu lo mai ti pa ina aina sai miron thele a ke po in ka thele vele a ahlimom tak zet anua phei chuan tui mai po ni lo tui kam vut chuan kanin the ton mola no pang ang mai in kan nui do na ka ngai to na po ka thei hil thak reife tui pui kama kanom hnu chuan kan thlen na hotel lampanin kan kir le a kanin ti fai hnu chuan pul bula thu ha damin ni tlatur kan thlir dun le wanga santorini hi nuami ti em tin min zot thuta ni tlatur en reng chung chuan kalu ka bungata ti reng mai paris ti laba chuan nuam ka ti berin ka hria new york po
ka ngai na lutuk thawa ti in nui var varin ka changa peri si ka no pan lai tanga ka ngai san le ka kal chak em na hmuna ni a ka du tu sam pui tlingin ka kal to tlatani min nui sak chungin min mel rona voinia voini na tan aum dan adang lam le to ni dang angin min betam lova min mel na hian thil dang dai asoi tlatani inga tinge khatia min en ringa ti in ka zot tangi nge a Dean Walkers Korpol ban bul tai mai a khup thlenga hak chu a in me in ka thoka ti cham lek lek in ka hria ala ka tengin ka mit kala son hlei theilo za mel zeta inga tinge khatia min en ring aron ti chuan ka hmangai tak zetani ting ka ngai to a ka koki sana kin ka en le nga ta ka hmangai ani ti hril ka chak zik zika ma se ka hlau thong ka hmangai thu ka hril ma in ka chanchin le ka nun hlui zong zong hril vek phot ka du ka nun hlui wanga min en dan adang lama chan ka hlau ani min hmangai ve nge se ka du bok ka nun hlui zong zong hi ka jebre the to don lova engang mihring nge ka ni thina kumsom pali liam ta khan engang na sa thil swal ti nge ka ni ti te engkim mai din ongai no be zeta aron ti le chuan ka har chuak jok I tha mo yom da na danglam riau min shil idu em ka dara ron von pa in atile a ka du alom ma se ka theingang lau a voi khatnan ka chanchin abula soi ka hlau tlat ka shil nuwa min huwa ni ti soita se min huwa ti thu aka atanga chuak tu chu ka du lau ka hmangai na hi athuk lutuk tlat engma ni love ina lutuka ka ti taringot asin opa lom thu min shil chuan dan ka siam kha hri chuakin nui chungin kalu ka thing ringot chu kan ei to mai do nem niang ti chuan a ril tam to cha suin kanin zui chuak ta nge nge a kongka kal thain kan zan re na tur lam kan pana kan thlenna tanga lawak lawa restaurant nuam zeta chuan hruain ri khau cho ye chin duangem ti pa in kan do kan tur lam ka pan puya te reng mai ati chuan tir ka chu ka kau ngala chibai kapu zanina tan indo kan vil tu kani don enge karon pe kang cheu ti minun zota ozu nau ni kan lo in phutange katia ozu hi greek ho zu bi kani jesi chu ai du zong ka zo hnuwa waiter chuan kan nei tur du ho shilin akal sun ngala tung hi ching za chiangi thiama greek tonga ka tong a mu chuan mak ti mel zeta min en chungin min zot ngal zata nal taka ka thiam chu chinga English, Spanish, French, Italian le Greek chu ba ka Chinese le Hindi hi tlem ka thiam boka kala nal lo khop maya ka zir me kani makti zeta aming zaw kok chu adum to pani mai a muye fo ka chak zia chu lalpa le tong ti sari mo ke chu English ba ka Spanish tong hi school ka kal line tlem ka zir via chu zong chu amali ama in noi zat mel zetina ti hliaya kasum do na wang hian ka thia mangai tla talom tin ka shilfia kani tur cha anon da kani zo chuan ri khau cho chu je si chuan tu ti thua soi bang theilo hotel kan thin le chuan a chaw viaw aniang alu in lu khama de rualin amu hil ngal deu mai ke ro chuan ka nun hlui hi engtin nge ka shilang ti ka ngai to na sale thung ka hriat me alawin ka lo mu hil ve tamaya zanla ya chuan je si kwa tuma ka kut ka phar chhuwa chuan amut na chu alo vot thlara rang zeta thawin kan pindan ka in kuala a lo bathroom ka in le poin alo thim vek box si ka phone sana ka in chuan jingdar ni lem ni somli panga ani to dar thlang phe na tanga pon lam ka in chuan pool sira thu chu ka va mu theya rang zetin ka pan ngal abul ka va thlen chuan pool sir thu thlenga a ke hlangin a ke pahni chu alo kwa abula ka thu thlangala a khupa ka kut ka da chuan tim zokin milon ena amit chu asin rama atapani ti ka she thei kamit ching sokin thok kala hoka kalama potna in ka kwa che chuan atap ta hoka o pathian heng amang sia zong zong hi engtini motal ti re thei ka van du ta kem ma se ka pui thei bok si lo bui hei ibula kom rengania ti na hnunga ka chu riak riaka alain hit lop lop reivak lo hnuwa chuan ka kwa na tanga thla tholin odam takin ngatinge min kai thovi mai lawa tin ka zota ka imu hil tuisia ti boi che ka du lawalom lain ni tlap lap chuana ti thiawa Jessica thil thalo ingai toale I chunga a thlena piangin ibula om ka dualom ka buai emo kamu hile mo poni se poi ka tilo tin chiang fek fokin ka shila bunga tin a thohuaya min kwale in atong le ma lo chu kanom ngain kan om renga
marker na lo that chia phun sak chungin athita nge a ka kwana tanga omsoning kamita tak min ena din miron panli ani nangman lo dan itum lai takin silai na kap chia mitui tla chungin atili a he abianga ka kuta khwap chungin amitui ka tuai fai saka imu mangmai ani chu alokir to lawang pu hermana ka bia a police kuta an hlan to min shilalom engtiklai puini bula kom reng to dona lom tin ka intia ti in ka tiama achunga engma ka thlentir don lo reng ani ti ka intiama achala ka fo sak wanga mule to angle ti pa in chunga ka shwailuta khuma kan mut fel ve le min kwa bet ngal tlat reife nuwa chan che hi ka lau tak zetani aron tile a keipu in chan che hi ka lau lom ti in ka shila lungai mi asu min chan ngai lo wang ti thlamuan chungin ka kwang hit sowa angoi tak ringa wang chuan amu hil to emo ka ti mana khowela hian nang airin hi ka nei ngai lo wang ti pa in alu aron kana minrin na hi ka ti chingai lo wang ti pa in hmuya ka fob zewa atu zinga cho kan ei kham chuan je si chu khoya ma akal adu tamia lo jes helaya ka shwai chan che hi sha em tin ka zota a tho haka dar thalang swimming pool lam ka thlirlai chuan ka hnunglam atangin min ron ko a kalama pothutin dar thalanga chuan ka nim beta hetiang hian ka mu theilo che ani jessica hlim thei tak le nui reng kha ka mule du ani a har don ti chu ka hria a ma se tum ve reng la i tap ka mu hian ka lo na ve ngoi zelania ti paina samnem tak mai chu chul sakin abiang ka chul sak nuwa a chal le ka chal ka in sik tir wanga rifi a mela engma langlovin min en wang nuwa a khap faka abuta ngata ole ikalna pianga ka kalve ang atita a thalutuk pona kan chwa chuan je si chuan kia kalkwala kholai fanarota keipo in rem ti in nimina kan kalna hmun ko thlera kan kalduna kan kallai chuan enge mohian kamit ala tatlat chu dora chuan ka kailuta dor chunga dream ke charan khai chu ko kin dor ngak tu hena chuan khi kan lo le thengem tin ka zota inu puita hian em ni kapu jessica ente te nuwa dor ngak tu nu chu ka en le a ni e kanu puita hian pakhat min lo pe thengem ka ti chuan la thlai na man ka pek nuwa dream ke char chu la in jessi chu ka pe a hetiang hi ka oi mi alawa ma se ta sa po in je ka khum chunga khaya a thalu tuk atitlat ka ti chuan a chek laka min lak sak ve maya kalomi din ka du zong takani a ka oi bia bokania ti pain ka bianga fob zewa i oi zong ani chuan kalomi alomo me ti paina hmuya ka fob zewa jessica summers dream ke charmin le sakna changa hria chu angai to kim ka ti khop mai keima chawm lo meichhia zong ta na du thu sa mi pa dik takani chu wang chuan keipo azuna ka wai ta tak zetani din tia ko pa in ka ding chota rang zetin ka chunga thil thlenga omim ni ti in aron hoilet wata ngoi ringin ka in wanga kalung phu rang lu tok chu ka o ma tangin lo chuang mai doni mo ka ti hial kanu thu min shil ka ngai to a inuna mi an lo ta ni chuan mi thatak ni in ngai tir che anga chu chuan i hun liam to zong a thei hil ti rang che a ti ni kha mi zan khan min chan hima mi tha zo ka min siamin ka kianga intiglai puina om renga chu mai ala ni lo kanun hlui zong min thei hil tir tumin a be ani ka tholop lopa ani hi chu mi chu ani angem kalung phu chu tlan ha she pangin a phu zoi tlan ha ship angin a phu zoi din chu kabula lo kalin ka ma chi aron ding runa amita tak kalo ina kanu thu soibok amita tak in chuan idu engki mi muang ati kha amita hian ka mu ani engemo tak aumani ti ka hretlat ani kamita tangin mi tueron nam chiama rangzetin ka shofai to ka alo kwa turin ka zuanga ni ber mai jes atho hoka akuta milo man be chuan ka ke chuan le si to lo reng ka mangai ka tonta ka wangin ta mai ka chak kher mai high school le college ka kalai zong in mi pa te hi kala ka be se nei turin ka siam ngai mi alawa ma se bo in ni hian ka mangai ka tong ta ni din hi ka mangai tak zet jes I thamo min kwa na tanga tal thai na moya ka fop chota atira chuan a ham hai kher mai a hmui ti chen na chang po shelo ading top
ka fo nge ni ti a hri chiang ta niang ka konga hi zeta min ko in min fo blet ve ta mol mula a ku chuan ka hnung a zu thla zai zaya ka monga zona run tha min choi kang dewa ke pu ina sama lo tha min forem theang ber turin ka in siam rem sau chawa tuma in top mai kan tum lo ni na min fo dan chuan ni dang min fo dan ne na inang mi lo min fo na chuan zau thang na sa ta ka nei ani ti atilangin engpo chu lo ni se min fo dan chuan tila na tumani mel kanin phone chu thla ina mi ta ke en wanga min en le dan na dang ta dai ka thil ti zo che kha hre chuakin zagrut takin ka hoi sona din chuan inga mo sei tum lai takina phone lo ri a kalom ril ru kher mai eng thile mo min zo ta se eng tin nge ka chan ta kang phone a biak mol mol lai chuan ka lo hoi kwala kalung phu rang tlut tlut ka ra chuan at mel zetin kanui saka engkima adang lamina omdan engkim he ka hmangai ani ber main ka sia thathum le kalta kha chuan tunge ni ka shimia tunge ani ka shimia lo kha ania tuna ka hmangai ta em mai sia ka ngai tuana ka komol me lai chuan mi pakhat ka su chura ka en chuan mi pakhat sang zet mai lo ni a o ka ti pal tak zet ti pa ka hoi kwal chuan ko thle shan de ya ka lo om der to dina ka hmu tak mai lo wangin ka jong kwala ka hmu der lo ka hlau thong ta hle mai pui nga yem min nui suk chuang rik tongin minon bia ka hri thiam lo a hmel ka en chuan mi thani ka ring mi alo zuri manam le ngal rangzi ta in hering ka tlan che ta thuta min zui lo ti ka chian hnu chuan ka ding ta shama ka din na ko thler chu ka sia em ti in ka hoi kwala ma se ka hritlat lo ka phone phor tumin ka ipte vel ka dap kwala ka hmu zo lo le zel shep tak chuan le ka phone chu ka thlen kan thlen na pindana ka kalsan dek takalom hilai hmuna mi te hi kan thlen na hotel pan na lam zot ngot donila kan hotel ming tak ngial po ka hre de lo ka thla phang ta tak zet tingai na dang ka hriat to lo wangin dorbul kong sira thunna an da chuan ka thu thla hnoka film deuh hle ka in ngai to a hotel lama kirdan ka ngai to angai ka mit tu luang ngai ya chuti lai tak chuan hla deuh taka tangin a o ka hre vai rang zetin ka mit tui ka hru fai to ka mi hne na henula hi in lo hmu em grik tonga zodri ka hria dina o ni le ni lo ka chiang theilo a hmel hmu ka tum chuan mi nan hlia tlata ka thunna tanga tho watin ka thei to paringin din ti in ka aw waka kauria chuan ka bul vel mi te lo hoi thu po chu ka ngai poi mo thei to lo gstia min kauri ka hre tange ye ka hmel chu hlim wangin a eng sot sot a o ka hriat na lam chu panin min lo zong ve mek chu ka va hmu a kautuarin alama ka tlan phea ka va kwa chota lalpa le ka ti hluaya loma wangin ka mit tui tlalek lek khungi kalde ya ti pain ka kwana phel thola min ngai to hmel zetin min en wang ka shilo ngai to mi lovin ka kal kwala hilai hi ka thleng ringut milo phone mai tur che lom hotela ka phone ka thei hil da ya akha beru tolin a hoi san muk hetia hunatan hian phone soizo lovin angoi ta da ya thenghi ngai to suang che ati muka kalau bu ngata ikir to angle ti in ka kota min kaya hotel lam panin kan le tange a Reader-Saturdaytawnthu kan kina po card khat aliam ta dera kan hun man khanwam ka ti tak zeta kan le po ka chak tak zet amai ro chu ni we kan kilen hu hian din om dan hi apa ngai thei to mi alo min pe hel atum char ba ka amil hriat ngai lo ang mai min betlata achani ro ka shelo achang chuan thil poimo deuh min hril tu ni angina oma engma iro asoi chuang ngai lem lova in ngai zong der ni lovin ama apu berle anhuai na thok pa ngai anga kanom dan khan omle adu nge ni ang churingot po chuan ka chhuri la min ti buai ke chuan ka hmangai tak zeta ani hian engangin nge min ngai ve angli min hmangai ve thengem india na ron tri in jessica ka pindana tuna lo lu ngal ro aron ti tuara arang zetina pindan lampanin voini ka ki hnuwa ka lut ngala din enge ni ta nai dewa asia lovin chiang zetin ka en ruwa ni danga min ko lu hi chuan min lo ngak reng to jok thina tun tum chu ka lut ti so mela pulo ale kha chiar me ka tanga min ron en hun ka lo nga ka a chiar lai phe ka zo chuan aron tong mai do ne mo ka tia lelam ke le ina chiar zom le dai kom te sha thinan tin o ka thian khara aron hoi chuak ta shama enge he tai ron ti min zot le dai ka ngai dan ni lo lu tuk chu ka tilang ang ti hlawin ka in sum na sa tun lo ka khani pindana kal tura min ron ko kha ti paina do kan ka nai sawa
a chalti chuan nangin angai tua a hre chuak thut aniang alu bu ngata mi take voin tlai a zanria kan ena tur do kan mi pani tan mun nuam dewa lo hauta che zanri ei pui tur kan ei tlat tiamin shilin a lekha chiar lai bok chu a bile ngala tu nen nge ni ta ang voina tu ma in mu pui tur office pon na ma nei ka hre silawa ma che voina tu ma mu turi nei silawa mi po en chuang lovin ka soyang chuan ti me ro Jessica a ti hlu awa han nge thiam chiang tak chuatuma kong khar ka pan lai takina phone ri chu rang zetin ala a Rachel o kapi ne na kan pani tan do kan ka hautir to e ole daru ka chuan kron hudon chinia tina phone chu data a rang zetin ka pindana lu tin ka thu nu ka anung chang chu ka ngai to zui wang wanga enge chunga thil dik lo thling ta hi tunge Rachel chu ni ta ang intar ko matang bok chuan Jessica pindan chui hauta em inga tinge do thilo em le kati feldo ne tia ka chan nu an zan ri ina tur hotel plaza dokan ka ho sakta hala kati fel to ti di na ka share tir le ngala chun cho e huna po sem nen kan ei dun le a fanu deji damlo awangin ninga ngot a chola ri satanga kan ho nuwa kan in mu voi khanna ni kan ei pain a fanu chan chin te ka zota ani puin kan chol man dan te min zot le ve a kalung oi vak lo melin a hriange ni min zot chi khomai ma se ka shil bu ta em lo chonhula ma chuan meeting nei na hmuna kal turin din an min ron soma an soi ho zinga apoi mo ho chu kalo ziak lu zela akar laka din chu ka mel le zeu thina diktak chuan aril ru a pe hlol lawa enga moti boy tu chu aum chiang ti ka she the min pe hel tlat chan po ka she chuang lo zo ka du viau nangin tu na chuan ka zot lawanga meeting zo a ka zo tang ka zo tre pa thil zia lai ke en chian chuan lal pa le phek chan ve po ziak mi alo ka meeting zo a in le ngi don sia engtin nge ka ti ta kang a thinarim viau don ti ka she chiang khop mai ma se poi ka ti lo ka zo du tak zo na hun rem chang ani mai dina office ka thlen chuan ka lu main thok kala te nuwa kong khar ka ki ka lu chuan min hung chon zong in tuk ber lama lo hoya a ko chu phelina thutna nuwa abang da ya a kor sana tangin a che zonga a ti shol phiar nal tak te chu ka mu thei alang sexy tak zet din tin ka kova in herina ko chu thu thleng hen chana a ngata meeting a ithil ja ho chu ka lo enang khonga in ti pa in a kutaron phar chuaka ka pevata second somthum po a chiar man lawang heti zong himo makti mel zeta ti pa ina mit mula sana ka kalu ka bu ngat dai chuan le khabu chu adokana a the thla thuaya ngoi ringin engi atile don ti kalo ngai changa minen wang nuwa ring se ta thok khwai pa in asama hui puata biak na hun rem chang ni in ka sia din biak lok che ka duwa tuna chuan ni lo ati lai chuan kalo pot chat wata inwanga min hel tlat nge ini a hriat tum takin ka zota amin menga dur ngal khup ka pe hel reng lo che ti paina hol a hoi sun ngal dai nangma kha inzot la gri satanga kan ho nuwa inung chang zong ka mu thiam ve vek thatak in min bengai lova nui mel po ipungai to heglo dokan chu ka kal huala tuna kala ka yom dan in hi chuan tuma in kar liam ta chunga min ngai sak zia kha soipo ni ila an oi lawang ingin nge ti dang lam ta chi a min chang lawa aril ru ero a in swal buai viau ti ka she the hi tiangai om chan hi ke ma wanga ni em longemo santorini a thil thleng wang kha ani em nangma wanga ni lo engma nangma kai hnoi thilo om lo ati bol mu ani chuan eng wange na wange imi mal thil jok soiro din ka pui thei mai thei che sin ong da na chuan aril ru anem ta deuh tia hriat theya kasam ka mai zar tu chu ka binga min je saka jes engma ani lo tak tak ati supa ong da na tringin do ta swei ti chiang takin ka she the a hriata engma thleng lo anga mai mai tumani chanlet ka tumlai takina phone a ron ria min ron biak ma in tunge ron betua in te a daru ka rider to a ka kalma yangai voina tan chuan i chol thei to ang ti pa in a room atang chuan rang je tina chuaka chet mai na chang shelovin ka ding ngoi ringa ingwanga khatia om thut nge moni le ka mi tui tlamai tur chu ka khap kir faka office atanga ka chua chuan tuma min thla turan omlo ni danga chuan dinan min ron shwaya min thla le thlap zel kha ania boru ka nuam boka ka ina hlalem lo boka taxi manai chuan ke ho mai ka thlang ta zoka
dor ka kalpil lai tak chuan Rolex sana fakna an tar chuan kamit ala ta hle maya ka ngai to na anak tu khi din a pian chamani ti ka hri chuak thut lalpa le engtin nge ka theng hil thei jok le a pian chama lom ngai mi alawa a ngai to ngai lo ti a chanchin ka chiara tangin ka hri chiang kho mai a pian cham hi kan pahnih chawa lom turin engtin nge ka thon thu tang o enge motal ka ti angai dinwal karas jesi chan ka tumlai taka ka phone ri chu rei cheli hne na tangin ani a rangzeta office chhuasanin Alex ne na hotel park plaza lama min shwai turin ka nge na ri satanga kan ho tangin ka bithalawa ka haider ti po ka insia a chan po amani lovin ke ma wangani ka hun liam to awangin ka hmangai zia ka shil thei tlat lawani ka hun liam to kha thlak thei ni ila ka ti hlua thin ka ngai to na ti bautumin ka kut ka hum ru a tuma ka shil ngai lawa ta sa te po merin a shil an ni zo engtin nge jesi hi shil dan tur ka shelawani kan thlen thu Alexan Miro thil chuan rangzeta chuakin restaurant lam ka pana kan dokan ka thlen chuan ri cheli chu alo thu reng to a ka hmu lo na po kumhni do na ni to ang chu rei cheli hi ta sa naw Londona a pasal kail nen an cheng me ka sum do na thila in hmu khom na tel turin alo kalani a zan ina kirle atumani kan pathuma anau pang berani awangin mi ngai nat a hlo ber din ti milo kwa ngal wata kanaute hi enge anle tia fiang pa in ka kwalet vea naute tia ka ko hian a ho thei khop mai min thawatin cheklak pa in ka bana chum taya in matana kan thut nu chuan tiang min ko khawan san toro abekin thlasari aliam chuan naute ka nei dona naute ka nei to don lo nang chuan nang po pu in ngal don bok engtin a ka tuin lai ka hak thot iti tak tak thelowang a hmaisen ap thutum zetin alu bungata re kawan lompui che em kailan a hriatin engtin chiange om mela chu a hlim vur vur ngotang chu din hian re cheli hi re ti ina kau thien nuisakin nia a hlim khop mai tungin zinga ki pu in ka hret chi a chu wangania Londona ka kirwa tangai na chan arang theyang birin abula om turin min du tlata ani nge yang kalau ti puya mei che chelo zet mai in eitur kan duang cha turin kan in ringem ti min ron zota kumhni liamta kha chuni se a number dealing khum ka kai puile nge yang tuna chuan khadin hlui kha chu kalhnanin leya ka phum bo to a tuna mi hi chu mithar ani to tlat a chelo hle ni tiro a kalson nu chuan rei cheli chuan a ti zuya kalu thingnar narin mana mi ang kha ka ni to lo I unau pa hi ka in thlak to lom nui chungin ka ti a din inau pang to lawa itana thatur me che thatak I zon ve ngai to tak zitania ta sa point ado sakpui zia chemin shilania kangoi ringa karil ruwa je si lo lang hal inge ti angle lalpa le engtin nge hongang ka phone la chuak watin biak ka tuma ma se ka thule ngal samantha jok ka bingala puwa karma mo inem ni aron ti ngal wata hunge Jessica a ho to a puwa kar tuna khan bengal la ina thleng tuang em ti zo ngalang che ole kapu ibia zwa min ron shile ngalang che ka ti zo chuan phone ka da ngala engtin nge a ho na tur kar dang ngai to sak tur ka ni sin le chuan Jessica mo a ming adom mel le mai Rachel ti chuan ka then saka duom te reng mai duom ti mai hian a soi fia lo zo lalpa le iti tak takem tunge ni chi a inga tinge lo shwai ve lo min fiam pa ti ina ti chula ka chan mai ka phone a ron ri hlau engtin nge ho a thleng tluangem o ka pu taxi a mang a thleng tluange ole ka lo me ala ka kaum dana wang khan in nek chor mai ka du hial ingai to viau ti chuan inga tinge a phone a ibiak mai lowa a ron ti le khau chan ngai na reng ka hre chuang lo min no luizitin soite engthil ngei ti a ti le a re chelin en hian engkima kanin ngai na bi ka engkim min shilngam unau pa in ti thu je ka ang viau thin nangin kani ngai lo thung engtin ma ka ti supa kani tur chalo thlen chuan waite chuan ka mit lak atum viau nangin ngai sak lo je tin ka lo en reng ka mu dik lo lu tuk chu re cheli wang chewa thup sham ka tum kanun hlui shil hi kangam hlol lawani ti pa in ka thoha ka shil ka tuma piang hian hlo na in min lua khat zela min en dan adang ve kanga chan hi ka hlawani
lo le mai atan chuan a tha in a hlu tak zet ani engtia ti tur nge ka hrilawa miswal ber ang mai in ka haider pha vek ta ni hi ama en chunga ka hril lai chuan ngun takin a lo ngai thla a chu wang chu ani chia chu boin chu nangma kha ini lo tlat ti pa in kalama rung kun na in ama po chuan adu ve reng chem tin min zota o karing ka soyom zia chu min du ti ka hria chol kan man duna dana tang khan min holo ti ka hretla tani ria chu anui ta hok khoka enga mundui za thlak reng ni enge munui za thlak reng ni ka billionaire unau pa hian mangai ani ve ta zai ti in ati hoka ria min puilo e mai ti pain ka thunna chuan billo zetin ka chesika ole ka unau pa ti boy tu ber chu anun hlue wanga adu lo a hlau chu moni ta a ati chuan ka bu ngata a thunna hnung hin ar pa in adu ve tak che ani chuan inun hluin ati boy lawang chu ka ngai dan ani ati ta a iti tak thelawang ria ka chu so hi hre chiang mo ka hrialom din som pa do na liam to a mi sang de ni in ming shan inei to a khami patli rol kha ini to hleinem vo in a thlen phak china hian kan chuang tak zet che ani le isum le pai wang chawa hnai che ani iring lo tak mo ti min zota teu lo mai je si chu tiang Hmeichhia ni lo ka chiang sak ngamani je si le sum mo ani lo zia chu thir hip the a in hoi zong in anga da dun tumang velani ani chuan inun hlui chuan ati boy ho lawang ani chuan be seina ka nei thei iti na mo te reng mai isya enge mu hian akal san do lo cheti min shil tlat mai chana kala hmumi alo nangin ikianga reng don ti ka she the ngai to ha du to su ati chuan ke main rin to ne le huai sin na min pe sotin ka hria a mel min han hmu tir ve reng la then sak chunga ti chuan ka phone manga grease kanum lai kan thalak ka en tira min ngeng chial chungin akut pakhata min ko in akut lelam ka oma ada a keiro in ka kut lelamin a konga ka wan thung awahan mel thatelul inin me tak zet ani hi thalak en pa chuan ati hluta ma se unau pa I Hmeichhe kop thin ang ho mela pumi alo kanui za kher mai a mel thakop mai atira chuan ke po ka ngai dan thawania athiang himin a thafam kim ani ber mai chu chuan ka indan na bang a thiat veka midang de ya min siam ta ni hi kati a din I mangai tak zet ani kha alaka iswal veu iro iti swal na sania min hau pa ti in ati chuan kalu kalo bungat ngat sungdo na thille kan mi mal chanchin kan soi chhun zoma je si chanchin ka shilvek nuwa anin London lama an khosak dan min shilve thunga kan hria lo hlanin hun lo kal man treu a thlona chhuwa hun ani don ta der maya airport thleng thla ka in tiam ngala din iti theng ti ka hriania I chanchin engkim hrilang che tam tak nuwa mangai I tonga malampan tum tlatang che I lo thing don ti ka hriania ti pain min kwa vongvonga kalomi re kat mai che ti pa in achala ka fosaka chuan ka tupa emo tunu tu lo pian hun tur ka ha hil to khop mai inen kol thang che ti in ka thla a loktin tim angring taka ti chuan inge ni ta ti in ka chang wata naktu khi pian chamania lalpa le ka theng hil chiang kher mai katan apui mo lo lu tuk wangani ka pian cham te she phi ka lo ngai lo reng bok mirong kwale in pian cham lom puina ka hlan zo kang che ka hlan lu kang che ka mai che din mang tha phut le ati nu chuan thon hom na lama pana alan thei chung ka thlir nuwa Alex Kovin in lama kir turin ka hril ngala naktu ka kati masak ber tur chu je sibia kani har savia ma se ka chanchin engkim ka hrilanga re cheli soyang kha min du tak tak ani chuan aril ru a thlak pha ho lawang ka chena mun ka thlena kung khar ka hona in chung ka lut che in ka thil mu chuan ka thin rim ati so bul eng thil phiang sen nge iti hi thin rim zetin ka ti chuak tuar